Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak, Luka bung kua, chang 23 leh li, Luka bung kua chang 23 leh chang 24. Tin amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang. A let zawngin Kewila Mathaia bungli chang 18 chauh kha kan chhiar ang e. Mathaia bungli chang 18. Tin, Galili dil kama len pahin unau pahnih, Simona, Petera an tih chu, a unau Andria nen dilah chuan len dengin a hmu a, sangha mantu an ni reng a. Tin, ani chuan a hnenah, Mi zui rawh u, tichuan mihring mantu-ah ka siam ang che u, a ti a. Tin, len te chu kalsanin an zui ta nghal a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu tukinah nangmah be theiin Kohhran ho te leh Bial chhunga KTP member te min hruai khawm a. He hunah hian Lalpa nangin thusawi tur min pel a. Nang lo au la, Lalpa min hmangaihtu kan tan a sawt ang. Tuna lo ding chhuak erawh hi chuan Kohhran ho tana sawi tur thunung kan sawi chhuak thiam lo. Amaherawh chu kan thusawi tur te Thlarau Thianghlimin min tih nun sak la, kan zavai atan sawtna a ni thei ang tih kan ring. Khawngaih takin Lalpa nangin mal min sawm ang che. Heng hi Fapa Isua hmingin kan dil a che. I tukinah inkhawm kan tha hle mai a, zingah ni an chhuak tang tha deuh viau a, amaherawh chu inkhawm kan lai takin ruah an tla leh a, inkhawm kan tha vak lo mai awm mange aw ka ti a. Nia sat khan a thatna awm a that lohna awm bawk a, kawr chung ha tur kan ni sia ka tia kan lo hu phurh ru khawp mai a, hei khua duaia zia awm leh deuh a. Hei kan pastor a awm a, pastor te hian min lo chhut sak se thain ka hria. Kan missionary hmasa te kha sap ram ram vote atanga lo kal an nia, an incheina zawm chu kawr chung leh necktie a nia. Tichuan min han zirtir a, sap ho khanin Pathian thu rawn hrilh a, tin sap ho in min han awp a, Kan Mizoram apiang khan an inchei nalh nia kawr chung leh necktie an phawrh ta zel a, chu chu biakinn ah pawh kan inchei zauhna mipa chuan a lo ni ta a. Tichuan Mamita te chuanin chutiang a ti reng tur chuan a hau tak ve a ni. A lum em em mai a, helamah chuan khu lama vawt si a. Amaherawh chu tukinah pawh hian kawr chung ka hak lo chuan inhrethiam lo ang tih ka hlau bawk si a, ka tuar ve ngat ngat mai dawn a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Engpawh ni se, hemi sap hoina min awp avanga thil tam tak kan rama rawn seng luh tun hnu thlenga i keimahni min kaihruaitu a kan hman thenkhat te hi chu min awp tawh loh hnu hi chuan inawp tir reng tawh lo mai la, a sual lo mai awm mange aw tih te rilru a awm a. Khawlum a inchei dan tur te awm a, khawvawt a inchei dan tur te a awm a. Thenkhat chuanin kan biakin sak dan thleng hian vur tlakna rama mite sak danin kan sa a, an tia, inchung awih vut hi kha kha chu tha lai inkhawm a ni bawk a, ngaihtuah chhunzawm atan kan chhawp hmasa a ni. Kan chairman khanin han sawi zau deuh la tia kei hi han sawi zau vak tur nei pawh ka ni hran lo a, hei rawngbawltu tlanchhia kal lo tak tak ngam si lo, amaherawh chu inpe pum hlum tak tak si lo in ti hian kan tlan kan tlan a, Mizoram kil tinah kan han kal chu nia huphurh awm thin khawp a, kan hma lamah pawh hun eng emaw hmun hrang hrangah a bikin thalai inkhawm a nih deuh zel a, chungah te chuan hmachhawp hi la awm nual mai a, min tawngtaipui turin kan ngen duh cheu a ni. Aizawl Venglai Presbyterian Kohhran a lawi kan ni a, chu chu chumi chin chu ni tawh mai se tha awm e. Tukinah hian a thupui tura kan luh hma hian thuhma tlem a zawng han neih te pawh thain ka hria. Tukin zingah inleng kan nei neuh neuh a, rawngbawltute an ni a, kan rawngbawltute thahnem ngaihna kha nupui pasal neih lam a nia. Chu chu tukinah hianin ka sawi mai ang ka ti a, thuhma hruaiah a hran pah deuhin hemi thalai infuihna leh thil dang hi thupui neia sermon ang deuha sawi thin ka ni a. Tun tumah erawh chuan ka inbuatsaihna a tel chiah lo nangin a a boruak thlir hian thuma hruai ang talin kan sawi mai nge ka ti a, chu ka thuma hruai chu nupui nei rawh u tih kha a ni mai a. Pasal nei vek ro u a nei tur awm chi kha chuan tuna in ring tawh ho kha chu in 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 nei vek lo chuan kan tlai dawn tih hi kan sawi thin a ni. Chu chu Synod pawhin a sawi a ni a, pianpun chungchang Synod in a ngaihtuah ni kum hmasa khan bial inkhawm puiah chawhma inkhawm banah kan sawi a, a kaihruaitu Pastor in a sawi thiam khawp mai a, unau tam chu tha an invaw hlum lo a tia, unau tlem chu an invaw hlum a tia, Kaina leh Abela a ti alawm. Chuvang chuanin invuak hlum loh nan tal pawh khan a lo tha a. Mizorama kan thih dan te, kan pian dan te kan enin kan ram dinhmun hi a tha lutuk lo a. Chu chu Synod pawhin tunah hianin a vei em em a ni tih kan hria. Kan pian chho dan bi hi tunhnai hian a sing hnih biin a ni ta a. Tichuan, Sanghnih sawmhniha singhnih zakua 84 hnih khatah singhnih zali singhnih sangli 318 tikhan a chho zel a, a changin a tla a singhnih leh tih te. Chu chu ram pum pian atan dan atan chuan a him tawk lo an ngai tawh a ni. Heng zingah hian hemi keini ina Mizo kan han tih ni lem lo te hi a inthlahpung nasa an ni an ti leh nghal a, a statistics te pawh awm a, chutiang a nih zel chuan Kum khata singhnih leka pung eng emaw zat thi bawk si a bikin mipa thih tamna a nih bawk si avangin kan dinhmun a tha lo va. Engpawh ni se, Synod Statistics 2022 ah chuan piang hi Presbyterian Kohhran member 6367 thi 4422 punna 3945 Pastor bial hrang hrang 321 emaw awm a chuta chaw rual chuan Pastor bial pakhata punna sawmpahnih point pakhat kan hrethiam em ti chuan Pastor bial pakhatah mi sawmpahnih vela kan pun chuan kan ram dinhmun kha a tha ta lo a ni. Hemi pianpun chungchang an inzirtirna an sawi danah chuan fa hi pahnih ai tam nei tur a ni an ti a, a chhan chu pahnih kan nih chuan kan pung lo a ni. Nu a awm a, pa a awm a, fa pahnih nei chuan nu pakhat leh pa pakhat ina fa pahnih nei chuan a thlakna chauh a ni, replacement chauh a nih chu. Chuvangin fa pathum te ngai a, sawm te ngai a ni. Fa sawm nei chuan in nui a za deuh tawh a, thei lo a in ngai a, in pi te in pu te chuan an thei a. Engin nge an chawm ang an tia Pathianin a pe mai, an inchawm thei vek a. Chutah chuan kan lungkham nasa ta lutuk a, chulaiah chu a ram leh a felna lam aimah khan chulam chu kan lungkham nasat avangin kan buai ta deuh a, hrisel lohna vang te leh kan ram nun kal chho hrim hrim avang hianin chu chu kan dinhmun a ni ta a ni. Mithiamte chhut dan chuan hmeichhia kum 15 atanga kum 44 bawr vel thleng hian fa nei pangngai thei tura ngaih an ni a, an hrisel that chuan chumite chuan Chaw rualin fa hi pahnih point pakhat tal an hrin loh chuan population hi a pung lo tih a ni. Chuti a nih chuan kan kum kha kan ngaihtuah anga nupui kan la neih bawk si lo a, pasal kan la neih bawk si lo chuan a hmanhmawh thlak tan tih hriat phawt tur a ni. A tuamah kha ka nawr dawn lo cheu nia. Amaherawhchu in nu ten an hrilh hreh si cheu a sawi ve deuh chu ngai a ni. Pasal nei tawh la an ti khawp mai. Kan thlen in nula kan sawina pawh ni chuang lo a. Chutiang chuanin nupui nei tawh la an ti khawp mai. A then erawh chu la nei lo se an tih lo nei deuh thawt thawt te pawh kan awm ve bawk a. Engpawh ni se hmeichhe nau hrin dan hi 2005 1998 94 chuan Mizoramah pahnih point pakual a ni, pathum angin a la chaw rual theih. 2005 2006 thleng khan pahnih point pakua kan la pung zel. 2015 leh 16 chhoah chuan pahnih point pathum a ni. Chu chu chaw rualin pahnih a tla thla ta. Sawmpakua sawmhniah phei chuan pakhat point pakua a ni ta. Pahnih pawh tling ta lo a nih chu. Chuvang chuan Mizote kan pung nge pung lo tih chu kan ngaihtuah ngai ta a ni. Tunah Japan ho rama a buai mek chhan chu sap tawng kan hmang haw zawk ang ageing population an tia. Kum upa lutuk kha an tam a ni. An hrisel si, an dam rei si, fan nei tlem si, enkawl tun nei lo a. Mizoram tangin mahni lawkah nurse te kan tir chho a. Kum tirah khan Japan India International Conference ah ka zu kal a thu te ka zu sawi ve a. Chutah pawh chuan hemi health care worker kan tih te leh elderly care upa te enkawl tu tura hi an mamawh hnem zia khan sawi a. Japanese tawng thiam ila khi lama inhlawh theih thla khatah nuai a hlawh theih a ni. Chung vel chu Ram thenkhatin an tawn mek a ni a, changkang ve chuang mang si lo, population pung si lo a kan awm chuan midang zawk hi an rawn pun si chuan Kan buai mai thei. Chu chu kan buai a ni tih hriain Synod hi chu a hmanhmawh tawh em em a ni tunah hian. Chuvang chuan kan ṭan a ngai. Chutah mipa kan thi nasa hi chu subject dang deuh nia, ruihhlo te a ni a. Naktuk lamah thil dangah kan la sawi dawn avangin ka lo inbuatsaih chiah lo. Amaherawh chu kan thih chhan a hi. 2016 leh 2021 inkarah Covid hluar kum 2020 tel lo khan kan thih chhan Mizo te thih chhan tam tam zawng zawng hi Economics and Statistics hoin an record dan chuan hospital atanga record an lak chhuah Digestive system disease an ti a, hemi kan kan pum leh a chhe vel a natna hi a ni a, chu chu kan thihna tam ber a ni a, chung zingah chuan ruihhlo avang te, zu leh vaihlo kaihhnawih te, pumpui, ril, hrawk, maw thal be, a chhungah cancer te, ulcer te, khang kha a tam ber a, chung zinga kan thihna ah chuan thin tha lo a tam ber lawr lak tih a ni. Zu a ni tihna a ni mai a. Kan in lo thei si lo, kan zu in a chhe bawk si a. Tuma chuan zu ngawl vei chu kan ti a. An hnar a thawk a, an biang a puam a, khang zawng zawng kha kan sawi thin. Tun chuan chu pawh chu kan thleng hman ta mang lo a, kan thi zawih zawih mai a ni. Ruihhlo avanga kan thi nasat zia te, kan rama mipa an thi nasat avanga tun ang zel kan kal a kan buai dan tur te hi ngaihtuah ta ila. Kan buai em em a ni. Economics and Statistics ho bawk chhunna chuan 2021 chauh kha lo la chhuak ta ila, Annual Report on Birth and Death a inzia danah thi mipa a khatih thi zawng zawng 8101, mipa 5156, hmeichhia 2945, mipa thi tamna 2211. Kum khatah sanghnia kan thih tam chuan kum sawmah singhniin kan thi tam dawn. Ruihhlo tam zia leh kan zu chhiat zia leh kan dinhmun en hian mahni intihlum an pung zel a, chu chu mipa an tam lawt lak leh bawk si a. Hmeichhia te kha tuna inhmuh chhun chhun kha nei vat ro. Nakinah chuan neih tur an awm lo mai ang tih hlauhawm tak a ni ta ni. Chu chu kan tan ve a ngai. Tichuan, inneih kha an lo tlem telh telh a, kan inneih kum a upa telh telh a nih chuan fa neih kha a tlem telh telh dawn a. Chu chuan a hrin chu mithiam ten an chhut dan chuan puitlin hnua fa neih reng rengin kum upat hnua fa chu an lo duat a. Chumina hrin chu hei chu UK lam research a ni a, fa duat sual a ni ta a ni. Chuvang chuan upat lam fa chun duat sual nasa an ti a, chu chu kan society in a kan tawn leh tur hi ni ta a ni. Pawh ni se kha kha thu hma hruai chauh a la ni bawk si a, ka sawi tui lutuk ang tih ka hlau a, keini ho hi kan ram dinhmun a him lo a, zu avang te, ruihhlo avang te, thil dang avang te, mi tam tak chuan i eizawnna ka neih zet loh chuan kan han ti a, a dik rualin eizawnna mai sorkarin kan pe thei lo a, I kan zawng hmu hlei thei bawk si lo va, chutih laia kan inhnawh khawm hian kan buai ve nasa dawn a ni. Chu chu Mamit khawpui angah hi chuanin inbuaina a lo ni ve mek tawh a. Chu mai la ni lo, Pastor ho bulah ka sawi thin a, K3P kum hi tih hniam a ngai ka tih ve deuh tlat a, helama thu ho hi chuan an pawm vak lo ang a. Kum 35 pawh K3P ah kan la thlamuang em em a, 40 ah pawh thum kua chho ah pawh a ke tha lai kan la nia kan tih lai hian kan kum rualpui hnam dang chuan kum 30 atangin ei an zawng tawh, hnih nga atangin ei an zawng tawh a, pa te nu te thla thlazar hnuaiah tha lai kan la nia lawm kan tia kohhran la chuan tha lai chu naupang te min tia in thu leh hla te engah man ngai lo kum 40 tlin hma chuan tha lai thu mai mai an ti cheu ni aw. Kan puitling har tlat a, khawvelin a tha lai a tih chu kum 27 thleng te kum 25 thleng te a nih laiin keini chu fa kan kaih duah tawh thlengin tha lai kan la ni bawk si a. Tichuan, la nei ve lo te pawh kha a kan kum te chu tha lai kum lek alawm kan la ti a. Tichuan, kan thlamuang em em a, nupui pasal innei a tlai tawlh tawlh a, a ram pum angin hei hi Saptawng kan hmang leh thin a, trend a ni a, chu chu thil kal mek a ni a, ram pum angin thil uar a ni a kan ti ang e. Trending tih chu thil uar tihna a ni mai. Chutia nih chuan K3P kum hi kan tih hniam loh chuan kan innei har tawlh tawlh anga eizawnna leh thil dang pawh hi kan ngaihtuah tlai tawlh tawlh anga kan thi nasa bawk si a, eng emaw hi chuti ngai maw le tih hi thu hma chauh a la ni kha kha. Kan sawi rei lutuk pawn ka ring chuang lo va. A dawn leh chuan tleirawl te fuihna kan sawi leh mai anga tukinah hian tleirawl hmel eng emaw zat ka hmu a. Tukina ka sawm duh cheu chu engtikah nge K3P ah kan inhman tan ang tih kha inbuai deuhin ka hria. Tunah a ni mai, in kumin a phak tawh chuan Dan chhung in luh tawh hnuah chuan KTP kum in lo ni tawh dawn a, tel ve mai tur a ni. Mi thenkhat chuan hna ka hmuh zetah, eizawnna ka hmuh zetah, nu leh pa tam takin ka fapa ka fanui BA pass phawt se, MA pass phawt se kan tih chuan Mamitah hian tunge zai pawlah tel ang turu? Tunge Kohhranah hna tlang ang? Tunge inhmang ang? Heng zawng zawng hi kan ti ve ang. KTP hruaitute mi an ni lova, zirlai kan la nih chuan in inhmanna tur tawk te, in mawhphurhna tur tawk pawh an hrethiam ang. Chuvang chuan kan inhmang ang a, maherawh chu kan inhmang ral lo ang a, kan a pahnihna balance kan ti thiam dawn a ni. A nih loh chuan eng emaw nih zawh vek tawh hnua rawngbawlna luh tum emaw, kan tih tur zawh vek tawh hnua KTP tura koh kan ni lo. A ram leh felna zawng hmasa a, a tir atanga kan kumin a phak chuan tel ve mai tur a tih kan ni. Khawiah maw i nula dawn a, khawiah maw i tlangval dawn tho tho a, chuvangin K3P ah tlangval rawh, K3P ah nula rawh. Kohhran dang a nih chuan PYD ah, SAY ah, TKP ah khatiang khan a ni zel ang. Chu chu kan hmuh fuh loh chuan engtika emaw kan la tel ve na tur pawl emaw kan tih chhung hian kan hun a liam a, laklawh deuhin tel ve lo laklawhin kan awm a. Dik tak chuan thalai kan nih ruala kan tel lo laklawh chuan Kohhran a tui a har a, chu chuan Kohhran atangin mi a pawt hla a, hetah Kohhran, hetah ka chhungkaw din a awm chuan dik thei lo, tah Kohhran a awm anga hetah chhungkaw din kan awm kawp tur a ni. Chu chu kan ram hian a kalsan telh telh palh ang tih a hlauhawm avangin tukinah hian kan han insawm a, tleirawl te tun atangin tel ve mai tur, khawiah emaw, field kamah emaw, zu hmunah emaw, sawtah LAD park ah emaw in nula tlangval tan deuh tawh si a then chu. Chuvang chuan K3P ah hla zirna ka nula Puan bih ka zir tanna tur chu KTP inkhawm a ni. Chuta tang chuan kal sual a har a ni tih te, chu chuan Kohhran min hnaih tir a, kan hmalam hun tan a tha a ni tih tukinah hian kan sawi hmasa duh a ni. A sei ta hle mai. Kan thupui atana tukina kan thlan chu Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan tih a ni a. Lehkha kan zir laiin ka room bangah He hla thu hi ka ta thina a tha ka ti em em mai a, tunhnaiah hian khawi khawi emaw hian ka hmu a, ka rilrua awm chu Lalisua hi kan min hruaitu atan kan duh ber kan tih hian kan duh tak tak em tih te a ni. Tuin nge min hruai se kan tih hruaitu dinhmun leh zuitu dinhmun kha a awm ta a, min min hruai dawn chuan kan zui a ngai dawn a, kan duh tak tak ang em tih erawh chu buk nawn fo a ngai. Kei ngei pawh hi a tling lo hlei hlei ka ni. Amaherawh chu tukinah hian tunge kan zui dawn? Tu emaw chuan min hruai si a, tu emaw hi chu kan zui bawk si a, chuvangin tunge kan duh tih kan thlan fel a ngai. Kristian lamu number 261 na Isua neih ka duh zawk tih a awm a. He hla satu, a salartu ber leh a thluk siamtu George Beverly Shea chanchin hi ngaihnawm a ni. In hrianga YouTube ah khan en ula a tam em em mai a Billy Graham home coming ah te khan khata zai aw thum nalh deuh mai kha a ni a. George Beverly Shea chu khawvel Kristian zaithiam ropui a ni. 2013 khan kum 104 mi niin a thi tawh a. He pa chanchin hi ngaihnawm em em a ni. Pastor fapa a ni a, Canada piang a ni a, US ah a sei lian a. Tichuan a pa chu Reverend Adam Joseph Shea a ni. Tichuan, Kristian chhungkua seilian an ni. Tichuan, college a kal laiin chhungkaw harsatna avangin a inhlawh a ngai a, insurance office ah te an thawk ang lawp lawp a. Chuti lai chuan a pa biakinah a zai tawh thin a ni. Pathian fakna hla a sa thin a, mi pawn thiam an ti a. Amaherawh chu heti lai mek hian khawvel thilah larna remchang a rawn inhawng ta. New York khawpuiah National Broadcasting Company maw NBC in aw test, voice audition, kha nei ta a ni. A duh duhin hla aw rawn thun chhin rawh u an ti a, tah chuan a va kal ve ta a. George Beverly Shea chu a zai thiam a ni. An lo duh an la ta ngei a ni. Tichuan, khawvel thilah Pathian hla ni lo zawk sa a sum tam tak lak luhna remchang, hausakna remchang, hmingthanna remchang a nei ta a ni. Larna, hmingthanna, hausakna, ropuina remchang a nei. Amaherawh chu a inngaihtuah a. Pastor fapa, rawngbawltu fapa Pathian hla sa thin a ni a, khawvel thila larna kha kalsanin a tawih zawngin Pathian hla sa a inserhran a thlang ta a. Tichuan tum khat chu Hemi a piano maw a piano tum thin bulah hianin a nu hianin hla thu pakhat Ria F. Miller-i ziah hi a lo dah a, chu chu Kristian hlamu number 260 na kha a nia. Isua neih ka duh zawk tih kha a lo dah a, a thluk a la nei lo a. Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin a ta neih ka duh, lei sum zawng neih aiin. Isua neih ka duh zawk ram lei naiin a kut thir khen mi hruaina ka thlang zawk e. Chang tawpnaah Lili par mawi ber aiin a mawi zawk, khawi zu thlum ber ai pawhin a thlum zawk. Ka thla ril tram tan, chaw tha ber a lo ni, Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan. Tih kha a lo chhawp a, nu khan inziak kha a lo a lo dah a. An chhiar a ngaihnawm a ti em em mai a, duh ta em em mai a. A piano kha tuma thluk a siam ta a, chu chu khawvela hla ropui ber zinga mi a lo ni ta a ni. Tichuan, khawvel ropuina te hnawl tawhtu Hmingthanna te maw? Isua nei ka duh zawk hmingthanna aiin a hming thianghlim tak chu chawi ka nuam zawk e, titu pa chuan Isua neih ka duh zawk chawimawina aiin titu pa chuan a thlang sual em? Thlang sual lo, tun thlengin a thi hnuah pawh kum za dam a, a thi dawn thlengin rawng a bawl a, chutianga mi ropui tak ni chuan a thlang sual lo a ni. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan a ti a, khawvel ropuina te a lo hnawl tawh a ni. Tukinah hian tunge min hruaitu atana kan duh? Hruaitu awm chuan zuitu a awm dawn. Helai takin Mizote tana hriat harsa deuh hleka chu hemi inzui dul dul hnam hi kan lo ni vak lo a. Isua zirtirte kan han tih pawh kha tak takah chuan Isua zuitute an ni pah a. Discipleship chungchangah hi chuan zirtir tiin kan han letling a, amaherawhchu chu zuitu an nih mah mah na chhan chu zirtirtu leh zirlai inkarah hi chuan thil hi tlemin a danglam deuh a, zirtirtu chuan class a rawn la min zirtir a, a zirlai te chuan a thu te pawh kan zawm anga zawm lo te pawh an awm a, a rawn zirtir zawh chuan a tih tur a ti zo a kal leh mai a, a zirtirtu rawngbâwl zui kha a hna pawh a ni chhia lo va. Amaherawh chu zuitu leh hruaitu dinhmunah erawh chuan a dang ta a ni. Kan zirtirtuah khanin kan zavain kan intulut miah lo, a hnung kan zui vek hran lo thil min zirtir. Amaherawh chu hruaitu a nih chuan amah kan intulut ta a, chu chu Rabbi kan tih laia hi kan hrilhfiah thiam thei dan turah chuan kan hrethiam vek tho a, Master kan ti ang, Master tih chuan a chiang ta a ni. Kan zui ta hliah hliah mai a nih chu. Hruaitu chu Min zirtirtu mai ni loin zuitu kan nih a ngai a ni, kan zui a ngai ta a ni. Chumina ken tel chu cheng dun tih kha la keng tel zui a nih chu. Thil dang zawng zawng kalsana cheng dun tih kha a keng tel ta a ni. Tichuan Mizo ten kan hriatthiam dan tur awlsam berah chuan pawl chhuak kan tih theih an ni deuh zel a ni. Engkim kalsana zuitu leh Hruaitu dinhmun chu kha khan a ti chiang a ni. Pawl chhuak tam tak zingah pakhat chiah kan la chhuak anga, Khuangtua Pawl kan tih thin chu Lalpa Kohhran thar an inti a, tunah chuan chhuan thar an inti tawh a, bak tawng bul an awm a kan hria tiru. Tun hma sang kan chukua 42 ah Lalpa Kohhran thar an ti a, tah chuan Khuangtua Pawl din a nia, a unaupa Pu Chanan a chhawm nung chho a, Chana Pawl an ti a, lar em em a. A fapa chu Zion a ni a, khawvela family lian ber an tih kha ah sap ram atang te pawh rawn tluh suh an rawn tlawh sup sup nupui ngah taka kha a ni a. Thil engkim kalsanin an zui a, tichuan chhuan thar kohhran tunah hian in zali vel an ni tawh mi sanghnih zasarih bawr vel an inthat hnem zia chu Pu Zion a fapa upa ber Pu Para hi kan in hre tha hle nghe nghe a. Ka sawi tuma chu, chung ho chuan chhuan thar kan tih te chuanin engkim kalsanin an nihna zawng zawng nen an zui tawp mai ni. Chu chu zuitu leh a zuia te, aw, an an zuia te inkar chu a ni ta a ni, cheng dun tih a tel ta a ni. Chuvangin Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan kan tih chuan kan zui a ngai. Nizanah kan sawi tawh a, kan kem chhuah hlima mi tan ni lo, khawiah pawh a kalna piangah A hniak hnunga kan zui ve nan entawn tura maina hnutchhia tih hla kan chhiar kha, kan saka kha engtin nge nih kha? A hniak hnunga kan zui ve nih chuan entir nan Balua lui kama kal ta ula hniak a awm ta kal ta ni. A hniak hnunga kan zui chuan a rahna chiah chiah a rah ngai, chang chuan a rap dup deuh a chang chuan hling a rah chuan rah ve ngai a nih chu. Chu chu ringtu nun a ni ta a ni. Chuvang chuan Lal Isua kan zui kan tih hian A nuam hun laia zui ni lo, khawmpui laia zui ni lo, conference laia zui ni lo, meet laia zui ni lo, Nilai zanah ngai tel a nih chu. Naktuk zanah mahni branch theuhah ngai leh dawn, inrinni zanah te ngai dawn a nih chu. Chuvang chuan zuitu dinhmun a nih chuanin a kawi a ngila zui kha a lo ngai ta a. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan kan tih dawn chuan kan inpek tak tak a ngai dawn a ni. A harsa nia rin aiin. Chuvang tak chuan a point dawt lehah chuan Lal Isua hi kan zui tak tak ngam dawn em? Kan zui tak tak ngam dawn em? Mathaia bungli chang 18 ah ni chinah khan kan chhiar. Tin ani chuan an hnenah, Mi zui ro ti chuan mihring mantu ah ka siam ang che u a tih khan enge dawt leh chiah kha chang 20 ah khan tin len te chu kalsanin an zui ta nghal a. Tute nge len kalsan sangha sangha mantu ten sangha mantu tan len chu enge eizawn na ni? A har a ni aw. Tunlai khawvel thalaite leh tunlai khawvel tih kan thupui a ni a, chutah chuan tunlai khawvelah hian Lal Isua zui hi a har a ni. Kalsan nei loin Lal Isua zui theih loh. Thalaite leh tunlai khawvelah hian tunlai khawvela kan duh tam tak nawm hmel, changkan hmel kan zawn social media mi thenkhat te, tin kan thiantena an tih thenkhat te hi kan kalsan a ngai. Kalsan nei loin Lal Isua zui theih loh tunlai khawvelah hian. Chu chu kan hre fuh lo em aw, a chang chuan ka ti thin a. KTP in hmang tak he lai a awm thei bawk, he lai a awm thei bawk, lo awm ve vek zel thil zawng zawng lo ti ve tho si a ni chiah lo. Kan zuitu hi a ni chuan kan kalsan nei a, kan zui a ngai tihna a nih chu. Thla sangha mantu chu tute nge? Tute nge kan tih chuan mi hniam te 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 an ni. Tah chuan thil dang Mathaia bungkua changkua khan kan hmu leh ta a, tichin khan kan chhiar tel ta chiah lo a, Mathaia bungkua kan hmuh chu Mathaia koh thu kha a ni, chhiah khawntu a ni kan hria. Tin, Isua'n chuta tangin a kal zel a, chhiah chawina hmuna thu mi pakhat a hming Mathaia a hmu a, tin a hnenah, Mi rawn zui rawh, Tia engtin nge ni thleng thleng ta zel kha tah khan kan chhiar thlak zel chuan cha changkuana chuanin heti hian a inziak a ni. Changkuana tin a hnenah mi zui rawh a ti a tichuan a tho a a zui ta a. Isua zuitute kha sangha mantu mi hniam, chhiahkhawntu mi sang, Vawiinah hian ka sa nge mai Lal Isua chu ka zui thei lo ang tiin awm em? Kei chu ka hausa a, ka zui thei lo ang tiin awm em? Emaw kan hnuai hnung lutuk a, kan chhungkua kan rethei si a, kan harsa si a ti kan awm em? Chung ho zawng zawng tan chuan Lal Isua hi zui tlak a ni. Amaherawh chu Lal Isua kan zui dawn chuan mi zui rawh a tih hian min phurpui hluai rawh a ti lo. A kawi ngilin min zui rawh a ti. A chang changin a ti lo. Luka bungkua kan chhiar chuan nitin a ti tel a. Chanchin tha dangah pawh inziak a nitin tih a inziak chiah lo deuh a. Luka buah kha chuanin nitin tih kha a inziak ta a ni. Tin tilai hian peih awm lo a awm ta a ni. Nitin a cross puiin mi zui rawh se tih ni ta a ni. Muthlu kha inkai han inkai harh teuh le. Kei chu ka thusawi lai chuan ka muthlu ngai miah lo a nia. Ka thusawi loh erawh chuan ka muthlu thin a. Nitin a cross puiin mi zui rawh se a tih hian a awmzia chu engtik lai pawhin tih kha a ni ta a ni. Chu chu peih awm lo lai chu a ni. Tah chuan thil pakhat a awm a, a cross puiin mahni cross puiin ti lai tak hi a peih awm loh lai chu a ni ta a ni. Thiante cross han put sak mai chu awl ve nia. Tute emaw cross hi chu kan put sak lawp lawp thei a. Pastor cross te hi chu in put sak fo in ka hria. Kohhran upa cross te pawh in put sak thin. Amaherawh chu mahni cross a ni aw put ngai kha. Tah chuan kan in enge cross chu thihna a ni ta a ni. Cross kha kan punga thihpui a la ngai zui dawn. Kan nula tlangvalna, nawmchenna, ruihhlo leh thil dang, khawvel thil sum leh pai, thil danga kan tlanna te kha a chang chuan hal ral a ngai dawn, chang chuan khen beh a ngai dawn, mahni cross theuh kan put a tul si avangin tu cross emaw kan put sak thei lo a ni. Thihna a ni cross chu. Kan thih tir a ngai. Social media kan en thin, kan hmuh thin tam tak te kha kan ti anga, kan tih tawh lo a ngai. Ka tih thin te tih a rem tawh lo, ka tih ngai lo te tih a tul zawk si titu chu Lal Isua zuitu tak tak a ni. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan ka thih dawnah chauh ni lo. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan damdawiin ah chauh ni loin, Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan thalai ka nih laiin tunlai khawvel sual takah, tunlai khawvel danglam tak karah nichinah kan tantuin a chhiar tawh kan thupui innghahna. He khawvel dan ang hian awm suh ula Pathian duhzawng anga danglam zawk tura koh kan ni he khawvelah hian. Kan danglam dawn chuan mi danglam kan zui a ngai chu chu Lal Isua Krista a ni. Keini ho hian tunge kan zui thin? Khawi lamah nge kan pen thin? Ho u, i ngaihtuah chiang ang u. Tun sawina mai a ni lo maw? Hun zawng zawng nitin a ni. Mahni kraws nitin put a ngai. Amaherawh chu tawpnaah hian thil lawmawm a awm ve thung. A tawpna atan chuan kan tih tawh ange. In muthlu hman tawh lo ang tunah chuan. Kan bang tawh dawn a ni. Lal Isua hruaituten lawmman an dawng dawn. Dam lai leh thih hnuah pawh lawmman an dawng dawn. Ka hre kil kel lo a, sawi chhuak ila duh kher lo mai thei amaherawh chu hei kan thlen in pa upa beisei a, pa chanchin kha kan inleng in tukinah min hrilh a. Pathian thuhrinna vaka buai lai te chuan kum thum a haw lo a, Fa 12 emaw khan nei bawk sia, an nuin a lo enkawl a ti a. Amaherawh chu, a pa chuan Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan tih a rah sengtute chu tu leh fate ni dam lai pawn kan seng asin. Chinah khan khawvel ropuina kalsan George Beverly Shea kha lo zai zel ta se zaithiam tam tak kan hriat hlawh lutuk zui lo pawh ni maithei asin. Amaherawh chu Lal Isua zui a thlang a, a dam chhungin chawimawina a dawng. Sumah pawh chawimawina a dawng tho. Hming thanna vana ro a la khawl zui a ni. Chulai chu ni, Luka bungkua khan a tawp lamah chuan, Tin amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lo ni tina kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang. Chan niin in inngai thin. In sikul ten picnic a, in college ten picnic a, in thian ho te leh tute emaw an picnic a, an rui laia rui ve lo kha chan niin in ngai mah la, nakinah lawmman a lil dawng dawn. In thian te awm dan i hre vek. Thalai ho awm dan i hria. A nawm hmel a ni, a chak awm ve a ni, amaherawh chu i ti ve loh man lawmman kha i la dawng dawn. Chan angin in ngai mah la, chu mi ngei chuan a hum him ang a ti a ni. Tukinah hian thalaite kan incho thar leh a ni. Tunlai khawvelah kal ve mai chak awm thil tam taka awmna karah hian tu hi nge maw min hruaitu atan kan duh le? Kan hla siamtu chuan Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan a ti a, keini hian tunge kan duh? Ka inbuatsaih lai ka dah dan tak phei chuan politics chu ka sawi dawn lo a, a fiah theih nan erawh chuan kan sawi anga ruling party nih te kan duh thin a. Vanah hian Isua roreltu lamah kan la tang dawn, vanah hian ruling party kan ni dawn tihna a nih chu. Chu chu a ni, Lal Isua zui lawmman chu ni. Kan ngaihtuah chiang lo ho tein kan hralh thin. I hralhna nula kha a van hmel tha bik lo tehlul. I hralh thinna zu te kha a dal si. I hralh thinna in thil tih in peih loh a nuam zawk ni ngaih te kha a nuam rei mang bawk si lo. A tawpah inchhirna bawk a ni. Engvangin nge kan hralh fo thin kan hriat loh vang a ni tirh u. Lal Isua kan zui chuan a tawpah lawmman kan la dawng dawn. Chuvang chuan vawiinah hian Lal Isua Krista hnung zui turin i inpe thar leh ang u. Tunlai khawvel buai tak karah hianin, tunlai khawvel danglam tak karah, tunlai khawvel inthlak zut zut karah, social media tih lam hi kan sawi ngun deuh tawh a, tun tumah hi chuan kan inbuatsaih lutuk lo a, a kan khawvel danglam nasat zia leh min chiah piahna karah hian Tunhma kan hmuh phak loh zawng zawng kan hmuh tawhna WhatsApp that zia hi ka sawi ve thin a, an that dan chu kan tawng a inhriat thei, thlalak a inhriat thei a, a inthawn thei a, video a inthawn thei tunah chuan internet a chak tawh a, inbiak pangngai in ka inbe thei a, video call in kan in call thei a, mahni lawk pawn sap ram atangin meeting engemaw pawimawh kan ti a, video call in kan ti mai awlsam em em mai a. Engkim mai kan inhre tawn tawh turu, kan rim tih lo chu inhriat tawn vek thei tawh a ni. Chutiang hei aia tha hi la lo a lo la chhuak dawn, hei aia awlsam leh chak hi lo la chhuak zel pawn ka ring. Chutiang karah chuan Kristian Thalai Pawl member active ringawt ni lo, Lal Isua zuitu hi ni ngam dawn em? Khawvelah hian nuam dang min tibuai theitu la tam dawn. Chumi karah chuan Lal Isua zuitu in i ngam dawn em? La siamtu chuan Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan a ti. Ho, keini pawh hian Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan i ti ve ang u. Lalpana thu malsawm rawh se.